Pentecostal Network Penlet Program thlirtute Lalpa Isua hmingin che ber ule. Tungkar chhunga North East India UPC Kohhran rawngbawlna chanchin thar thlirin lo ngaithla ang u. September ni 11 ni lai ni khan General Headquarters Office Mualpui Salem Veng Aizawlah Manigong School Managing Board meeting neih a ni. Meeting ah hian school in enkawlna dan chungchang ruahmanna thlir hovin General Missions Board a approve tura thlen turin an pass a, school peon kam chawkidar tur an la thar bawk. September ninga ninga ni khan General Headquarters Office, Mualpui Salem Veng Aizawlah Theological Education Board meeting neih a ni a. Meeting hi Board Chairman Rev. Lalmalsawma Sailo chuan a kaihruai a, an rorel tlangpui te. Kum 2020 a Calvary Bible College, CBC, Golden Jubilee hriat rengna atana BD Programme hawn tha tih a ni a, kum 2020 General Conference-ah BD Programme hawnna neih a ni ang. Pathian thu Theology lama degree nei ten Oneness Theology tih hmasawn nan lehkhabu ziah lamah hma lak ni se, chu chu Oneness Theological Publication Project tia a hming vuah ni se tha tih a ni a, a tul anga lo bualpui turin CBC faculty te ruat a ni. District Bible School-a zirlai hi ennawn ni se tha tih a ni a, ennawn tur te ruatin kum 2020 January meeting-a final tura tih a ni. September thla bul atang khan Delhi Kohhranah Thlarau Thianghlim harhna a thleng chho mek a. September ni khat Pathian ni khan Evangelist Lalrem Khum te chhungkua chuan Pathian hnena lawmthu sawi chawimawina neiin Kohhran hoten hlim takin hun an hmang a. Thlarau Thianghlim Baptisma dawng thar an awm nual a. Chawimawitu chhungkua hi Pastor Jerry Lalmuanawma Chaplain in hriak hriak hnawih rawngbawlna a neih sakin thusawi rawngbawlna a nei nghal a ni. September ni riat Pathiani khan Evangelist Doctor Pi Lengen te chhungkua chuan lawmthu sawi chawimawi hi an chhunzawm leh a, Chaplain Pastor Jerry Lalmuanawma'n thuchah sawiin Kohhran hoten hlim takin hun an hmang a, hetiang boruak a nih chhoh avang hian September ni 27 atanga ni 24 chhung hian Revival Crusade nei turin ruahmanna an siam a ni. General Missions Field thuthar ngaihthlak chhunzawm ila, September ni 18 atanga ni 14 chhung hian Dibrugarh-ah General Missions Board neih a ni dawn a, General Official leh Board member te September ni 16 thawh tan ni hian Board na hmun tur panin an chhuak ang. North Bengal and Sikkim Missions Field huam chhung Darjeeling Field thawktu atan unaupa Dothanglian Haukip chuan Avenger bike thar tha tak a leisak a, Field thawktute an lawm hle a ni. Bihar Field Director te hman turin mi inphal ten sum an thawh khawm a, air conditioner tha tak lei niin September ni 11 zan khan fit fel a ni a, field thawktute an lawm hle. Bihar Field-ah hian tun dinhmunah thawktu 60 awm mekin Kohhran member 2145 an awm tawh a, September ni 18 ni lai ni hian thawktu intuaitharna programme an buatsaih dawn a ni. Assam Missions Field huam chhung Gossaigaon Section Alinagar khua unaupa Ranjit Mardi chuan a ram tha tak mai square feet 80 a zau chu Kohhran hmun atan a pe a, Kohhran hote an lawm hle a ni. September ni riat Pathian ni khan Dhekiajuli Section Assam Missions Field Pastor Daniel Lalthukhawla rawngbawlna atangin mi parukin sual ngaihdamna baptisma an chang a, an zinga pahnih hi mi thar niin Kohhranah seng luh nghal an ni. Pastor Daniel-a rawngbawlna atan hian unaunu Kim Kim Shillong chuan guitar thar a leisak bawk. September ni sawm thawh leh ni khan Odrin Sism Children Home tan hun thar bial PYD te chuan sum fai cheng sing khat sang khat leh thil pek thahnem tak an pe a. September ni 14 inrin ni khan Republic bial PYD te chuan thuamhnaw leh sum fai cheng sing hnih zet an hlan bawk. Heng thil pek te hi Project Director, Rev. JH Zahluna chuan lo dawngin hmangaihna thil pek petute zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu a sawi a ni. General hruaitute Programme, General Superintendent Rev. Lalmalsawma Sailo chuan September ni 13 atanga ni 15 chhung hian Tlabung bial ten bial chhunga rawngbawltu leh Kohhran upa te puala seminar an buatsaihah resource person atangin rawngbawlna a nei dawn a, Pathian ni zan thleng hun a hmang ang. District hrang hrang rawngbawlna chanchin ngaihthlak chhunzawm ila, September ni kua thawh tan ni khan Lunglei District chhunga awm Pukpui local te chuan kum 60 an tlinna Diamond Jubilee hlim takin an hmang. Diamond Jubilee lawmna hi chawhma dar kua leh minute 45 a tan niin Diamond Jubilee Hall hawnna bialtu Pastor Rev. PC Nghakliana chuan a nei a, hemi hnu hian Jubilee Lung District Superintendent Rev. C Vanlal Ena chuan hawng chhunzawmin mi 60 than chhuah ten Jubilee dar an vuak hnuah Pukpui Local LAD President hmasa ber Unaunu Danziri chuan Jubilee cake zeiin Biakinah Diamond Jubilee lawmna inkhawm neih chhunzawm a ni. He inkhawm hi Local Chairman Evangelist C Rolianan a kaihruai a, District PYD Choir bakah Pukpui Bial PYD Zaipawl, Local PYD, LAD, PCD leh Lelngil nei ten zai rawngbawlna an nei a, Kohhranpui Secretary leh Jubilee Organising Committee Secretary te hnen atangin report ngaihthlak a ni bawk. He Diamond Jubilee lawmnaah hian District Superintendent Rev. C. Vanlalena chuan Jubilee thuchah puan chhuahna neiin tlai lamah Jubilee lawmna ruai kil ho a ni. Zan lamah pawh Diamond Jubilee pual inkhawm hi neih chhunzawm niin Headquarters bialtu Pastor Rev. C. Hmingthanfala chuan inkhawm a kaihruai a, District Treasurer Rev. C. Lalrintluanga chuan thu sawiin Local LAD leh PYD zaipawl te an zai bakah Unaunu Lalngilnei leh Unaunu Lalbiaksangi ten zaiin rawngbawlna an nei a, thlarau lam hla nen hlim takin Jubilee pual inkhawm hnuhnung ber hi neih a ni. September ni riat Pathianni khan District PYD in Social Work Day hmanna tur atana Committee a din a, hruaitu leh Local PYD aiawh te chuan District UPC Conference Hall-ah Social Work Day hman dan tur an ngaihtuah a, October ni hnih Social Work Day hian Sobji Bazar chhung leh a vel tihfai hnatlang neih ni se an tih bakah Damdawi inah thingpui leh a hmehsem ni se an ti bawk. September ni riat Pathianni khan Sertlangpui bial LAD hmalakna in Dengsur Local ah thianghlimna seminar neih a ni a, resource person atan bialtu Pastor T Zahmingliana chu hman a ni. Hemi rual hian bial missions hruaitute chuan Dengsur Local ah hian financial campaign neiin hun an hmang bawk. Thingsai local te chuan kum tin September inri ni hmasa bera an lo tih thin angin September ni sarih inrin ni khan thlai thar kut an hmang a, Kohhran hoten an thlai thar neih te keng khawmin sumah chantir a ni a, cheng eng emaw zat hmuh chhuah a ni. He thlai thar kut hmannaah hian Beltu Pastor H Lallawmsanga chuan thilpek rawngbawlna tih thupui hmangin thuchah puan chhuahna a nei bawk. September ni 13 zirtawp zan atang khan Thingsai Local Missions Department buatsaihin Crusade neih a ni a, hetah hian Speaker atan Evangelist Simon-a Hmar, Chengpui Home Missionary chu hman a ni a, Lalngilnei chuan zai rawngbawlna a nei bawk. He Crusade hi ruahman ang chuan September ni 15 Pathianni zan thleng neih a ni ang. September ni riat Pathianni khan District Thianghlimna Committee chuan campaign Chawngtui South Local-ah an nei leh a, Evangelist Lallawmsiama leh Thianghlimna Committee Secretary Evangelist T Lalzawmsanga ten hun an hmang a, HC Lal Engzamin zaiin rawngbawlna a nei bawk. He campaign-ah hian zuk leh hmuam nghei tura intiam mi pahnih an awm a ni. September ni 10 leh ni khan Chhimtuipui District Home Missions Field, Amubi Vaithi, Zero biakinn sak bul chenna tur lungphum, Rev. Thanchunga Sailo District Superintendent chuan a phum. District chhunga kohhran hote pawhin theihtawp an chhuah tlang a, hun rei lo te chhunga sak zawh thuai an tum a ni. Pangkhua biakinn sak kal lai mek atanah pawh kohhran hoten theihtawp chhuahin mi inphal ten hetiangin tanpuina an pe. Tual upa Embui chungte chhungkua cheng sanga, upa Vi Hnakung te chhung cheng sang thum, rawngbawltu El Khaiwu MDC te chhungkua cheng sang hnih, unaunu Ngunsui MDC te chhungkua cheng sang hnih, unaunu Ti Vannei cheng zanga, unaupa Michael Zomawia cheng sang khat, unaunu Si Remsiami Siahatla cheng zanga, District Missions Department cheng singa, Unaunu Ti Lianmawi Bible Woman cheng sang khat, Unaunu Chuangtei Siahatla cheng sang khat, Madini Siahatla cheng zanga. Tanpuina sumte hi Evangelist Khaiching ai hneh hnenah an hlan a, Pangkhua Kohhran te an lawm hle. September ni sarih atanga ni riat chhung khan Tuipang L, Tuipang Bial leh Bualpui NG Local Bualpui NG Bialah District PYD Evangelism Tour hlawhtling taka hman a ni. Tuipang bial leh Evangelist Robert Lalawmpuia Vice President, South Lungpher bial, Rawngbawltu RL Hmingthanzuala Secretary, South Lungpher bial, Rawngbawltu Jonah Lalrintluanga Siahatla, Rawngbawltu LS Lalhmingbuana District Headquarters Local, Tual Upa N Lalchhuanmawia District Financial Secretary leh Tual Upa Lalduhsanga te Siaha lam atanga kalin Tuipang bial hruaitute, bial chhung local hrang hrang hruaitute, bial puipa leh bialtu pastor Robin MH Lalthanmawia te pawn he hun hi a bul atanga a tawp thlengin an hmanpui bawk a ni. He hunah hian rawngbawltu Jonah Lalrintluanga, Rawngbawltu RL Hmingthanzuala leh rawngbawltu LS Lalhmingmuana ten Pathian thuchah sawiin Kohhran ten an hlut hle. Bualpui NG Bialah Evangelist T Vanlalṭana, President, Siaha Bial, Evangelist K Rinthara, President, District PYD, Unaunu Lalchansangi, Treasurer, South Lungpher Bial leh rawngbawltu Hmangaihzama ten hun hmangin Bialtu Pastor H Hnehchunga leh David Laldinpuia, President, Bualpui NG Bial ten hun an hmanpui bawk. September ni 14 atanga ni 15 chhung hian Sangau bial chhung Sangau tu Local-ah District PYD Evangelism Tour hi chhunzawm tur niin District PYD President, Evangelist K Rinthara South Lungpher Bial President, Rawngbawltu L Dawngliana Siaha Bial Secretary, Rawngbawltu L Khaiwu Rawngbawltu LS Lalhmingmuana te, Rawngbawltu RL Hmingthanzuala te an feh chhuak ang. North Mizoram District chanchin ngaihthlak chhunzawm ila, District hruaitute Programme, District Superintendent Rev. Laltluanga chu September ni 11, nilai ni khan tun hnaia Pentecost Kohhrana mithar 600 an rawn luhna khua Tumpang lui khuaah Kohhran hnatul pawimawh buaipuiin a feh chhuak. District Secretary Rev. Chhiarpuia pawh September ni 10 thawh leh ni khan Thenzawlah a feh chhuak. District Missions Director Rev. C. Lalthantluanga chuan September ni 12, thawh leh ni khan Serchhipah rawngbawlna pawimawh buaipuiin a zin chhuak a. September ni 16 thawh tan ni hian General Missions Board, Dibrugarh-a neih turah a kal ang. North Mizoram District huam chhunga Pastor bial 30 zinga bial 24 te chuan Pathiani kalta September ni riat hmang khan Bial Sunday School Conference an hmang. Bial Conference ah hian naupang chang, thu inchhang, solo leh recitation hmang te leh lengkhawm leh zaipawl hmang tein intihsiakna neih a ni a, naupang talent hai chhuahna tur programme tha tak tak duang an awm bawk. Chanchin hriat theih chinah Bial Sunday School Conference an hman zah leh an hmanna hmun te tar lang ila, Bukpui Bial ten Conference vawi 21na North Hlim En Kohhranah an hmang. Bilkhawthlir Bial ten Conference vawi 37na Kharzawl Kohhran Biakinah an hmang. Chawlhhmun Bial ten Conference vawi 27na Chawlhhmun Kohhranah an hmang. Dinthar Bial ten Bial Conference vawi 39na Zotlang Biakinah, Headquarters Bial ten Conference vawi 54na Headquarters Kohhran Biakinah, Kawnpui Bial ten Conference vawi 60na Kawnpui Kohhranah, Kolasib Venglai Bial ten Conference vawi 52na Kolasib Venglaiah, Lengpui Bial ten Conference vawi 35na Lengte Biakinah, Mamit Bial ten Conference vawi 26na hmangin Conference thupuiah kan fate i chhan hi mang u tih an hmang a, Mamit Headquarters Kohhranah an hmang a ni. Maubawk Bial ten Conference vawi 10na Bungkawn Biakinah Phainuam Bial te chuan Conference Saipum Kohhranah Bial Sunday School Conference vawi 10na neiin Pathian hi chawhnu inkhawm banah thuthlung rawngbawlna neiin mi pakhatin sual ngaihdamna Baptisma Bialtu Pastor Rev. R. Lalnithanga kutah a chang. Reiek Bial ten Conference vawi 50na Reiek-ah, Sialsuk Bial ten Conference vawi 51na Sialsuk-ah, Vairengte Bial ten Conference vawi 26na Vairengte Headquarters Biakinah an hmang bawk. North Mizoram District Literature Board te chuan Committee thu bawhzuiin Thawhlehni kalta September ni 10 khan 2020 nilai thupui tur edit hna an thawk tan. North Mizoram District Literature Board hian kum 2020 nilai zan thupui zir atan hian thupui hlawm kua chhawp chhuakin thupui 44 ah then sawm a ni a, thupui hlawm kua leh a ziaktute tar lang ila. Thlarau ram humhalhna Rev. RC Puia, Pathian pakhat Rev. B Vanlalruata, Zirtirna diklo Rev. C Lalmuanpuia, Kohhran humhalhna Rev. Zohmingthanzama, Isua Krista lo kal lehna Rev. Lalmalsawma Sailo. Thlarau rah Rev. R. Lalhmangaia, a zuitute chhinchhiahna te Rev. Laltluanga, Puithuna leh takna Evangelist H. Zoramsanga, Kristian chhungkua Rev. K. Malsawmtluanga. August ni 22 chawhnu dar khata North Mizoram District Thianghlimna Committee in a rel angin September ni 14 atanga ni 15 chhung hian Thianghlimna Campaign thawh khatna North Mizoram District huam chhung bial li ah neih mek a ni. Thianghlimna campaign hi kum 2015 District Conference in a lo rel tawh ang a, Kohhran hote taksa leh rilru thianghlimna tur kawng hrang hrang bakah taksa hriselna nasa taka khawih pawi thei zuk leh hmuam laka thianghlimna chu uar taka kalpui chhoh zel a ni a. Pentecost Kohhranah zuk leh hmuam laka fihlim lote chu tun thleng hian pulpit-a rawngbawlna neih khap a ni. Thianghlimna campaign neia feh chhuak te leh an kalna hmun te tar lang ila, Vairengte bialah Reverend Chhiarpuia Vairengte Headquarters leh Chhimveng Local Evangelist KL Dawla Vairengte Field Veng Local. Evangelist Pa Hnuna Vairengte IOC Veng Local. Bukpui Bialah Rev. K Lalduhsanga North Hlim En leh Thingthelh. Evangelist RC Lalrinchhana North Chaltlangah. Evangelist MS Zawngliana Lungmuatah. Kolasib Venglai Bialah Rev. C Lalthantluanga Upa RC Hriatpuia Tuitha Veng Local. Rev. Lalchuailova Pastor Lalhmuakliana Hnamte Pangbalkawn Local. Kolasib Diakkawn Bial, Rev. Laltuanga Diakkawn Local leh New Builum Local, Evangelist Challiana Thingdawl Venglai Local, Evangelist Vanrammawia Thingdawl Vengthar Local leh Thingdawl Tlangnuam Local. District ruahman anga bial li inkawp, Maubawk, Dinthar, Reiek leh Kanghmun bial te chuan September ni 90 leh ni dar 10 leh a chanve khan Maubawk bialtu Pastor Quarters-ah Committee an nei. Committee hi a thlengtu bial Pastor Rev. R. Lalhmangaian kaihruaiin kum 2020 Revival Conference tur an rel bakah kum 2020 Joint Revival neihna tur hmun atan Kanghmun bialah an nghat a ni. September ni 90 leh ni khan Damparengpui Sidon Biakin tur lungphum chu bialtu Pastor R. Thangluran a phum. Biakin sak lungphum phumna hmunah hian Bial Secretary bakah biak zawng zawng leh upa te an tel a ni. Biakin hi Dinthar Kohhran ten Work Camp a sa turin an inbuatsaih a, an feh chhuah hma Kohhran ho ten hna tul zual an lo thawh lawk nan cheng 20,000 Dinthar Kohhran te hian an pe lawk tawh bawk. September ni 11 khan Sidon Biakin sak hna hi an tan nghal a ni. Tlangsang Bial buatsaihin Bial huap thianghlimna Seminar cum Revival chu Tlangsang Kohhran Biakinah September ni sarih atanga ni riat chhung khan Pathian thlarau awmpuina inhlawhtling takin neih a ni. September ni sarih inrinni nileng khan seminar hi neih a ni a, Resource person ah Rev. C Lalthantluanga District Missions Director hman a ni a, Bial chhung Kohhran ten seminar program an hlut hle a, fak hla sak rawngbawlna unaunu hmangaihpui leh unaunu Ramdan Mawi leh unaupa Isak Lalhmingliana ten an nei thin bawk. Speaker hi a thiannu unaunu Lalfak Awmima Faki leh Tual Upa H Thantluanga ten an tawiawm bawk. Tlangsang Bial Thianghlimna Committee hmalakna in bial chhungah thianghlimna kawngah awareness campaign lo neih chhuah tawh a ni a. Zuk leh hmuam ngei tura intiam behliang chhipa pakhat, Tlangsang Kohhran puitlingah 12, Naupang Sunday School-ah 22 leh Zomuan tlangah pasarih an vai ni 42 an lo awm tawh a ni. September ni riat Pathian ni zan inkhawm khan District in Tlangsang bial vang hmuna rawngbâwl tura a dah unaupa Isak Lalhmingliana Vaivakawn hun thar bial chu Rev. C Lalthantluanga District Missions Director chuan rawngbâwl hna thawk turin induction a nei. Zomuan Tlang Missions Field-a member thar unaupa C Sangliana te chhungkua chuan Zomuan Tlanga kawngpui an ram tha tak square feet Sangruk zali vel lai mai chu Rev. C Lalhmingthanga kaltlanga Pathian tihdamna an chan avangin Pathian hnena lawm thusawi nan a thlawnin Kohhran hoten an duhna apianga hman turin Kohhran tan a pe. Ram inhlanna hun hi September ni riat Pathian ni zan inkhawm banah Upa Rinkema in tlangsangah neih a ni a, a hlantu lamah unaupa C Sangliana leh a fapa John Kelvin-a ten hming an sign a, North Mizoram District aiawhin tlangsang bialtu Pastor KI Nuna leh Rev. C Lalthantluanga Director Missions Department ten an sign a, hriatpuitu-ah unaupa Lalthana Zomuan tlang vcp in a sign bawk. Unaupa C Sangliana Zomuan tlang Believers Kohhran Chairman leh Bial Chairman ni bawk leh Mamit District puma an hotu ber ni bawk chuan Pathian thuthlung hmuhin Pentecost Kohhran a zawm. Unaupa C Sangliana hi Zomuan Tlang Missions Field-ah member thar duhawm tak niin Tuipui Bari Centre-a Believers Church member za chuanga kaihruai thin te chu Pathian thuthlung hrilh turin leh rawngbawlna kawnga damparengpui bialtu pastor te pui turin tirh chhuah a ni. Unaupa C Sangliana hi Tlangsang bial tangka vawngtu Tual Upa Vanlalruala chuan bial kaltlangin cheng 10,000 hlanin District Missions hmingin District Missions Director-in cheng 20,000 a hlan bawk. District Superintendent Rev. Laltuanga chuan September ni 11 nilai ni hian tun hnaia Tumpang lui khua Kohhran ding thar biak in hmun tur en leh a tul anga biak in hmun lei turin Rengdil bial Tumpang lui khua a tlawh. North Mizoram District Missions Department rawih Evangelist Lalthianghlima Bru Revival Team leh a rawngbâwl puite chuan September ni 11 atanga ni 15 chhung khan Kuala Missions Field Missionary Unaunu H Kawlliani Bible Women awmna chu tlawhin rawngbawlna an nei dawn a ni. Hriphaw Local PYD te chuan unaupa Kela Rindika rawngbawla a awmna a awmna hmun K Sarali chu September ni 14 atanga ni 15 hmang hian an tlawh bawk dawn a ni. September ni 10 thawh leh nizan khan Evangelist Lalchhuanmawia Sailo te chhung chuan Sihphir bial Nisapui biakin thutthleng tur siamna atan sum thahnem tak Nisapui rawngbawltu Evangelist Lalhmudika hnenah an hlan. Evangelist Lalchhuanmawia leh a chhungte chungah Sihphir bial hruaitute leh Nisapui Preaching Point Kohhran hote an lawm hle. North Mizoram District Tirhkoh Ramtlan Speaker Evangelist Zoramthara leh a rawngbawlpuite chuan kar thar zirtawp ni September ni 13 atangin chawlhhmun Kohhranah Pathian chawimawina neih turah rawngbawlna an nei dawn a, chawimawina programme hian Pathianni zan September ni 15 thleng a awh ang. Apostolic Revival Team Speaker Evangelist T Vanlalruata Valtea leh a rawngbawlpuite chuan September ni 13 zirtawp ni atangin Sialsuk bial Lungcheiah rawngbawlna an nei ang. Jehovah Rapha Revival Team Speaker Evangelist Lalduhsaka Saza leh a rawngbawlpuite chuan September ni 16 atanga ni 22 thleng Dinthar Kohhranah camp neiin rawngbawlna an nei anga, September ni 23 thawh tan ni atanga ni 24 thleng Mission Vengthlang Kohhranah rawngbawlna an nei leh ang. Pentecost Revival Team Speaker Evangelist Sila Ruatsanga leh a rawngbawlpuite chuan September ni 10 atang hian Aizawl East District Thuampui bial Zuangtui Kohhranah rawngbawlna an nei ang. Aizawl East District rawngbawlna chanchin ngaithla ve leh ila. Aizawl East District hnuaia bial hrang hrang ten September ni ruk zirtawp zan atanga bial Sunday School inkhawmpui an hman chu September ni riat Pathian ni zang khan Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina hnuaiah hlim taka hman zawh a ni. Inkhawmpui tan zan zirtawp zan khan bial thenkhatah chuan tual chhung kohhran hrang hrang ten report pe in puitling lamin intihsiakna an nei tan a, bial thenkhat erawh chuan inrinni rorel inkhawm neiah tual chhung report an pe thung a ni. September ni sarih inrinni nileng khan mahni bial chhung inawpna leh district a lut turte ngaihtuahin rorel inkhawm neih a ni. Sunday School inkhawmpuiah hian naupang lamin mal zai, thu leh thu inchhang, recitation, lengkhawm zai leh group zai te intihsiakna neiin bial thenkhatah chuan puitling lamin lengkhawm zai leh puitling zirlai bu atangin quiz intihsiakna an nei ve bawk a. Bial thenkhat chuan intihsiakna nei lovin meet anga hun hman a ni a, naupang lam ten item chi hrang hrang hmangin Pathian fakna an nei thin a ni. Tarlan tawh angin tun dinhmunah hian Aizawl East District chhungah hian bial 30 awm mekin puitling leh naupanga Sunday School hming ziak 10,160 dawn an awm mek a, District Sunday School hruaitu ten hetiang hian inkhawmpui an hmanpui a ni. District Sunday School Secretary Evangelist HR Lalrindikan Mualpui bial a hmanpui a, Treasurer Upa Rodai Lavazo te chuan Sakawr Dai bial a hmanpui bawk. Kohhranpui hruaitute Rev. Rosanga Kawlni, Superintendent chuan a bial hmui mek Mualpui bialah hmangin Rev. Biaksangzuala Secretary chuan North Vanlaiphai bialah a hmang a, Rev. Vanlalfela Ramtiam Treasurer chuan Bawngkawn bial a hmanpui bawk. Bial hrang hrang ten bial Sunday School inkhawmpui an hman dan kan hriat theih te lo tarlang ila. Bawngkawn bial te chuan inkhawmpui vawi 25 na Silver Jubilee hi Bawngkawn biak inah September ni ruk zirtawp zan atang khan an hmang a, Rev. Vanlalfela Ramtiam District Treasurer chuan Pathian hnenah hlanna a nei a, inrinni nileng khan rorel inkhawm an nei bawk. Bawngkawn bial ten bial Sunday School inkhawmpui an hman hi a vawi 25 na Silver Jubilee a nih angin Pathian hi chu hma inkhawm banah khan inkhawm zawng zawng te hnenah thil pek hlan niin Pathian hi chu hnu khan bial hruaina hna lo thawk tawh te hnenah chawimawina hlan a ni a, tlaiah ruai hlim takin an kil ho a ni. Bawngkawn bial te hian intihsiakna lama kal lovin meet angin an hmang a, naupang te hnen atangin thu leh thu inchhang, zaipawl leh mal zai bakah worship dance hmang tein Pathian fakna neih niin puitling lamin lengkhawm zai leh quiz hmangin item an nei ve bawk. Pathian i zan khan Rev. Vanlalfela Ramtiam District Treasurer in thuchah sawina a nei bawk a, Bawngkawn bial te hian kum 2020 ah Ramhlun Vengthara inkhawmpui an hmang leh dawn a ni. Bethlehem bial te chuan bial Sunday School inkhawmpui vawi 37 na hi thawh hnihin an hmanga a thawh khatna hi September ni khat Pathian ni khan hmangin chawhma lamah Harmon Kohhranah Intermediate leh Senior Department ten thu leh thu inchhang hmangin intihsiakna an nei a, unaupa TC Vanlalruata bial Assistant Secretary chuan thusawiina a nei. Chawhnuah Bethlehem Vengthlang biakinah Primary leh Junior Department ten intihsiakna an nei bawk a, hetah hian unaunu Doctor Lelhmingchhuani bial Sunday School Financial Secretary chuan thusawiina a nei bawk. A thawh hnihna hi September ni ruk atanga ni riat chhung khan Bethlehem biakinah hmangin Rev. Elik Hnehzova Fanai chuan hawnna a nei a, puitling lamin lengkhawm zai leh quiz bakah Doctrinal Department ten quiz hmangin inelna an nei a, Beginners Department ten thu leh thu inchhang hmangin inelna an nei bawk. Inrinni zan inkhawma Upa K Lalbiakthanga chuan, Kan fate i chhan hi mang uzuk leh hmuam ruih theih thilah tih thupui hmangin thusawina neiin Pathiani chu hma khan Pastor K Lalawmpuia hnen atangin incheina leh nungchangah tih leh Pathiani chu hnuai Evangelist Lalchhuanmawia Zote hnen atangin IT leh Media tih leh Pathiani zanah Rev Lalrema Bialtu Pastor hnen atangin thuthlungah tih hmangin thusawi ngaihthlak a ni bawk. Bethlehem bialte hian kum 20 20 ah Bethlehem biakinah inkhawmpui an hmang leh dawn a ni. East Lungdar bialte chuan Leng Kohhranah September ni riat Pathianni hmang khan an nei a, bialtu Pastor KL Hmingmawia chuan hlanna neiin thu leh thu inchhang bakah recitation leh hla hmangin intihsiakna an nei a, inkhawmpuiah hian mi 200 vel kalin kum 20 20 ah Sailula hmuna inkhawm an inkhawmpui an nei leh dawn a ni. Zemabawk bialte chuan Airfield biakina inkhawmpui vawi 32 na hi September ni 7 atanga ni riat chhung khan hlawhtling takin an hmang a, rorel inkhawma bul tanin Rev. R. Laltlankima bialtu pastor chuan hawnna a nei a, inrini zang khan puitling lamin lengkhawm zai leh Bible quiz tirhkoh te ziak atanga neiin naupang lamah erawh intihsiakna awm lovin meet angin an kal a, thu leh hla hmangin naupang lamin item an nei bawk a ni. Pathian hi chawhnu khan lawmman semna neih a ni a, hetah hian Sunday School kum nga, kum 10 leh kum 15 chhung kal kim hnenah bialtu Pastor chuan lawmpuina a hlan bawk. Pathian ni zanah Revival inkhawm a hun hman niin bialtu Pastor Rev. R. Laltlankima hnen atangin thuchah ngaihthlak a ni a, Zemabawk bialte hian kumin hian inkhawmpui kal dan ti danglamin tun tum inkhawmpuiah hian Beginners atanga Junior thleng ten item neiin September ni 15 Pathianni hmang hian Zemabawk vengpui biak inah Intermediate atanga Doctrinal te pualin meet an hmang leh dawn a ni. Zohmun bialte chuan Zohmunah September ni 7 atanga ni riat chhung khan inkhawmpui hlawhtling takin an hmang a, Evangelist Lalsanglura bial Secretary chuan hlanna a nei a ni. Intihsiakna hi group thumah thenin group khatah hian beginners leh primary awmin group hnihnaah junior leh intermediate te an awm a, group thumnaah senior leh doctrinal an awm bawk a ni. Group tin te hian thu leh thu inchhang, lengkhawm zai solo leh recitation hmangin intihsiakna an nei a ni. Serchhip bialte chuan electric biakina inkhawmpui vawi 40 na hlawhtling takin September ni ruk atanga ni riat chhung khan an hmang a, bialtu Pastor B Lalengzava chuan hlanna neiin puitling lamin lengkhawm zai leh quiz hmanga intihsiakna an nei a, naupang lamin thu, thu inchhang leh hla hmangin intihsiakna an nei bawk a ni. Inrini ni leng khan rorel inkhawm an nei a, Pathianni zan khan result puanna an neih bakah bialtu Pastor B Lalengzava hnen atangin thusawi ngaihthlak a ni bawk. Upper Republic bialte chuan Upper Republic biakina inkhawmpui vawi 24 na hlim takin an hmang a, September ni 7 inrini rorel inkhawm atanga bul tanin inrini zan atang khan naupang lamin thu leh hla hmangin intihsiakna an nei a, hetah hian a lian pawl leh a te pawl a thenin Pathianni zan khan Rev. R. Laichhingpuia General Sunday School Director hnen atangin kan fate i chhan hi mang u tih thupui hmangin thusawi an ngaithla bawk a ni. Darlawn bialte pawhin inkhawmpui vawi 35 na Ratu vengpui hmunah hlim takin an hmang a, hetah hian thu leh hla hmangin naupang ten intihsiakna an nei a, Ratu vengpui pakhatna niin Darlawn pahnihna an ni a, Ratu mel content dawtin sunhlu chhip palina an ni bawk. Serchhip din thar bialte pawhin September ni ruk atanga ni riat chhung khan Bungtlang Bazar biakina inkhawmpui vawi 19 na hlawhtling takin an hmang a, naupang ten thu leh hla hmangin intihsiakna an nei a ni. Pathianni chawhnu atanga zan thlengin intihsiakna item awm lovin revival inkhawmin hun an hmang bawk. Bazar bialte chuan Amveng Kohhrana inkhawmpui vawi 27 na September ni ruk atanga ni riat chhung khan hlawhtling takin an hmang a, bialtu Pastor Rev. H L Thakunga chuan hlanna neiin inrini ni leng khan rorel inkhawm an nei a, naupang lamin thu leh hla hmanga item neiin puitlingin quiz hmangin item an nei bawk. Champhai bialte chuan Venglai biakinah September ni ruk atanga ni riat chhung khan inkhawmpui vawi 43 na hlawhtling takin an hmang a, thu leh hla hmangin naupang ten intihsiakna neiin hlim takin hun an hmang a ni. Khawhai bialte chuan inkhawmpui vawi 36 na New Chalrang hmunah September ni 7 atanga ni riat chhung khan hlawhtling takin an hmang a, bialtu Pastor E Vanlalpeka Zote chuan hlanna a nei a ni. He inkhawmpuiah hian naupang ten thu leh hla hmangin intihsiakna an nei a ni. Mualpui bialte chuan Salem veng Kohhrana inkhawmpui vawi ngana September ni ruk atanga ni riat chhung khan an hmang a, bialtu Pastor Rev. Rosanga Kawlni chuan hlanna a nei a. Mualpui bial inkhawmpui hi Evangelist HR Lalrindika, District Sunday School Secretary chuan hmanpuiin thusawina hun a hmang bawk a ni. Hnahlan bialte chuan Headquarters biak in Hnahlan hmuna inkhawmpui vawi 24 na September ni ruk atanga ni riat chhung khan an hmang a. Bialtu Pastor R Lalfamkima chuan hawnna neiin Inrini nileng khan Conference rorel an nei a ni. Zirtawp zan atanga Inrini zan khan naupang ten intihsiakna neiin Pathiani chawhma khan Bialtu Pastor R Lalfamkima chuan thuchhuihna neiin chawhnuai Evangelist Vanlalthlamuanpuia leh zanah Evangelist Lalzar Zoliana Parte te hnen atangin thuchhui an ngaithla bawk a ni. Khawzawl bialte chuan Vengthar biak ina inkhawmpui vawi 48 na hlawhtling takin an hmang a, naupang lamin thu leh hla hmanga intihsiakna an neih bakah puitling lamin puitling zirlai bu atangin quiz a inelna an nei bawk a ni. North Vanlaiphai bialte chuan Bial Sunday School inkhawmpui vawi 60 na Golden Jubilee chu September ni ruk atanga ni riat chhung khan lungkawlh hmunah hlim takin an hmang a. He inkhawmpui hi Reverend Biaksangzuala District Secretary chuan a hmanpui a. September ni ruk zirtawp ni chawhnu khan rorel rorel neih niin kum 2020 inkhawmpui chu Headquarters kohhranah an nghat a. September ni sarih Inrinni khan Conference Diamond Jubilee pual inkhawm neih a ni a. Ruat bik mi 60 ten Jubilee dar vawi 60 vain Jubilee lawmna inkhawmah Reverend Biaksangzuala District Secretary chuan thuchah sawiina a nei a. Upa R Lalhminghlua Bial Sunday School Director in Bial Sunday School chanchin tlangpui a sawi a, tlaiah ruai hlim takin an kil ho a ni. Inrini zan atanga Pathian ni chawhnu thleng khan intihsiakna neih a ni a. Pathian ni zanah Reverend Biaksangzuala leh Bialtu Pastor H Lalropuia ten thuchah sawiina an nei bawk. Sakawrdai bialte chuan New Vervek hmunah Bial Sunday School inkhawmpui vawi 62 na hlawhtling takin September ni sarih Inrinni rorel atangin an tan a. He inkhawmpuiah hian naupang lamin thu leh hla hmangin intihsiakna an nei a. Upa Rodai Lova Zote District Treasurer chuan hmanpuiin Pathian ni zan khan thuchah sawiina a nei bawk. Saitual bialte chuan lungpher hmunah inkhawmpui vawi 31 na hlim takin an hmang a. Bialtu Pastor Reverend PC Lalnghaklena chuan hawnna neiin naupang lamin thu leh hla hmangin intihsiakna an nei a. Kum 2020 ah tual bung hmunah inkhawmpui hi an nei leh dawn a ni. Saitual bialten Bial Sunday School inkhawmpui an hmanah hian thlarau lam boruak tha tak hnuaiah hun an hmang a ni. Thuampui bialte chuan Thuampui biak inah September ni ruk atanga ni riat chhung khan Bial Sunday School inkhawmpui hlim takin an hmang a. Bialtu Pastor Reverend KVL Hmangaihkima chuan hlanna neiin inkhawmpui tan zan khan tualchhung report ngaihthlak a ni a. He inkhawmpuiah hian naupang lamin thu leh hla hmangin intihsiakna neiin puitling lamin lengkhawm zai leh quiz hmangin intihsiakna an nei ve bawk a. Pathian ni chawhnu khan lawmman semna neiin zanah Bialtu Pastor Reverend KVL Hmangaihkima hnen atangin thuchah an ngaithla a ni. September ni riat Pathian ni khan Kawlkulh bial dulte hmunah mi thar pakhat kohhranah sengluh a ni. Dulte hmunah hian unau nu Lalthanpari Bible Women chu District Missions tirin rawngbawlin a awm mek a ni. Thuampuiah pawh September ni riat Pathian ni khan mi thar pali insual ngaihdamna baptisma bialtu Pastor Reverend KVL Hmangaihkima kutah an chang. Khawruhlianah September ni riat Pathian ni vek khan mi thar pahnih kohhranah sengluh an ni bawk. September ni li ni lai zan khan Sesawng kohhranah Apostolic Herald Revival Team Speaker Evangelist Vanlalruatsaka leh team member te rawngbawlna kal tlangin mi pali insual ngaihdamna baptisma an chang bawk a ni. September ni 10 leh ni khan Upper Republic Bial PYD te chuan a thawh hnihna atan Hualngo Field ah Bialhuap Sports hlawhtling takin an hmang. Sport ah hian outdoor item chi hrang hrang football, volleyball, dead ball leh inhrui pawh ah te intihsiakna neih a ni a. Bial chhung atangin member za chuang an kal khawm a. Upper Republic Bial PYD te hian July ni 15 khan sports thawhkhatna indoor item chu Upper Republic Kohhran Hall ah an lo nei tawh a. Kumin kum tawp hian sport kharna leh result puanna hun hmang turin ruahmanna an siam bawk a ni. September ni 14 Inrini hian Aizawl College Veng Kohhran a lawi unaupa PC Lalthangliana te chhungkua chuan Pathian chawimawina neiin Kohhran ten hlim takin hun an hmang. He hunah hian Speaker ah Evangelist R Vanchhunga District Full Time Evangelist chu hman niin chawimawina program den chen hian September ni 13 zirtawp zan atang khan revival inkhawm neih a ni a. Ruahmanna ang chuan Pathian ni zan thleng hun an hmang dawn a ni. District hruaitu te program Reverend Rosanga Colney District Superintendent chuan Pathian ni hmang hian Lunglei District tlabung hmunah rawngbawlna neiin hun a hmang anga ruahmanna ang chuan thaw leh ni ah Aizawl a rawn let leh ang. Reverend Biaksangzuala District Secretary chuan September ni 11 nilaini khan Aizawl Club-a Consultation Meeting on Special Eradication of Illiteracy Project, Mizoram Sorkar School Education buatsaihah Kohhran aiawhin a tel. Rev. R. Lianzama Missions Director chuan kar leh nilaini leh ningania General Missions Board Dibrugarh hmuna neih tura tel tel turin thawhtan ni hian Aizawl a chhuahsan ang. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana North East India UPC Kohhran rawngbawlna chanchin thar kan thlir leh ngaihthlak ho leh theih te ni e.